mei ni thuma tang hian DV ni kuma lo ti te lo pot te kha in po fu le fu lo a hriat dawna chu wang chuanin enge in ti tur ti chuanin saw Google ah khanin kalanga tuna Google amo pakhat khata khanin kalang https kati achung tabera ka englo mi so dvprogram.state.gov kimi khi in chu anga chuan search ah hianin kalang azon na te khan mo hei durbin ang reuh te ah hianin kalanga tikhanin in kalang tuna hi chuanin ala englo lo wang khanin i ava thei don ta lo ta chu wang chuanin engtin tiang ti chuan hetia hianin chuk thla anga check statute ah hianin kalang mo ti hianin kalanga chuanin continuity ah hianin metang chuan hetah hianin confirmation number da tharo u ka ti mi i hei somparuk kha khami kha number somparuk kan ti don mi le kha te po aniang chumo number po ni se kha kha chun ang lo noi don ta khami kha achung ta bera khian in ti anga chuan in ming top ber mi kha last name te khinan liana ini chuan wala liana ini chuanin liana kha ida don ti na ni mai khami kha chu in ti la ya in ming in da ang chia chia kha ni ta a chumi zwa ipian ni le thla ipian kum ani chumo ipian kum heta chuan ipian kum chaw ni chu chumi zwa heta hianin hemi ang kher kher hian ron da don lo ta palina hianin an ti ang chia chia kha eng po ron ti se in ti nga chumi zwa submit in ti don ania